I pa kha la dam ni sela, zu hi ka zuar bik lo tur. Zan dangah ni zawk rawh se. Kal rawh. U Kim! U Kim! Lawk teh. Zu zuar fanu ve mai hian engmah pek tur che ka nei. Pekah chuan i hmui a. Ka phal dawn ni aw. Kan thlir ho zo chiah a chuan thiannu che vel kha kan lo thlir nasa dawn hian ka hria tiraw. Enge i beisei ang te ni em tin an channa piah lamah khan enge maw duhkhawp lohna emaw anmahni fakna lam thu pawh ni se eng pawh leng vek. Aw, nia kan sawi tak ang khan Jenny leh Kim Kima chu an acting skill hi a tha a, kan beisei sang a, kan beisei ai let tam lutuk khan an rawn chang tha a ni. Tichuanin ah khami changtu zawng zawng te khan an part theuh kha an hnehsawh ka tia, a tawk vel vek a engkim kha. Tichuanin ah enge a film hrim hrim pawh kha ti hian a awm chho ka ti. Aw hei boring kha engmah kha a awm lo, a tha ka ti a story pawn zirtirna a nei tha ka ti khawp mai. Ka lawm e keipawh. Zu zuar fanu chu kan thlir ho zo ta a, eng nge i hmuh dan le? Aw, a tlangpui chuan a tha ka tia mahse sawiselna tur ka nei a, i phal em? Yes, kha kha kan phal vek, positive emaw negative pawh kha kan duh vek. Okay, okay, englo ania, senior lampang pawh ni loin sawisel tur hi ka hmu thei lutuk a keimah hi maw? I angle ngai khan a lang rei lutuk kha ka lo ui a nih chu, eng nge i. An pahnih chauh changtunu leh changtupa kha tia an han in date khan enge a angle kha a ngai ngawr ngawr khan a lang a khalai te kha ka mit a lo kham deuh a tilo ah chuan a tha lutuk e ka rin aiin changtu te pawh an thiam a min thawng hle a ni kim kim a khan berin a. Eng eng tiang enge lo i lo thlir dan i lo beisei dan Ka beisei dan chuan a laih deuh tut tut ka ring a nih chu ama mizia leh a awm dan hrim hrim atang khan A chan chu hei thil han sawi pah hei a body language ang kha a tih deuh tut ka ring a mahse lo ni miah lo a nakinah pawh lersia play a in lo en ang a inrin a ang dawn lo inrin ai a thiam dawn Jenny pawh thiam lutuk tho chuanin ka sawi leh duh pakhat chu chu zuar nu ber kha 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 a van natural tak thiam ka til tuk a hriam a tlangpuiin hei nu leh pa te chu tunlai thalai aia enge thiamna pawhin a a chim loh zawk ten lo ni bawk sia an tan hian a har lutuk ang em aw tih te ka neih thin a mahse a ti ve thei zul mai a aw khami lo pawh ka film dangah pawh tel se a thiam ang tih ka hre thei mai awle awle keipawh ka lawm e. Yes tikhan Zuzuar fanu chu kan thlir ho zo ta a. Vanapa hall ah pawh kan khat tha khawp mai a, helai hmuna a entute pawn enge thawm kan chhuah nasa hmuna en phei chu a nuam leh zual a ni. Chuan hmangaih leh Aaron-a te, Aaron-a kan zawn hmasa ang i aw le review eng pawh ni ta se a movie chungchang te tin kan duh khawp lohna te emaw tin a tha lam te pawh feedback eng pawh kha min han hrilh la. A hmuhnawm ka tia a thawnthu kha tha ka ti bawk a chuan ka mittui te kha a lo tla a. I aw a changtunu kha ka khawngaih lut tuk a maw chuan i kan rate rating kan peng a ah mark sawma mark riat leh point nga vel ka pe a eh tlem a ka sawisel duh chu a transition kha eng nge niang a zing deuh mah mah ka tia a bak kha chu a tha ka tia i a emotional bawk a ka duh zawk tak a ni a hmuhnawm e. Chuan hmangaih a. Aw ah hmeithai fa dinhmun hi. A tawngtu zinga mi ka nia, ka lo feel pui khawp mai maw. Chuan a harsat an harsat na tur zawng zawng kha ka lo ngaihtuah pui khan a awm ka tihpui bawk a khami film ah khan. Chuan Kimkima ka thianpa nia ka rin phak bakin chang thiam a, Jenny pawh ka thiannu tho nia a chang thiam dun khawp mai a ka rin phak bakin nakinah chuan ka la chang ho lo ang tih pawh sawi theih loh maw hmuhnawm ka tih chuan a film ah khan. Ih a tawp lampang kha ka lo thlak danglam chak a nih chu hei mahni mimal eng nge niang lo channa avangin ah kha chu ka sawi ngam hrih lo a mahse hei mahse a tha viau thawkhat viau ka ti keimah chuan tun hi. Aw tlangval Danny leh Mazualte a ka bulah an ding a Danny i lo tap em? E a hmuh dawm khawp mai kha ih a film a hmuh dawm bakah a music original song khanin ih eng nge min a mutah min hruai a, a inhmeh khawp mai ka ti. Chuan thil dang Chuan aw i a film kha enge i Mizo i enge kan kan Mizo society tam tak a kan hriat tawh lo tur tam tak kha kan hmu a kha kha a hlawk thlak a tia torch light a rawn chhun tih ve te maw khang te kha chuan i. A hlawk thlak ka ti a film kha keimah hian ka hlawk pui in ka hria aw. Chuan Mazual te a ngaihdan min an hrilh ve che. Aw an chang thiam hlawm khawp mai a enge a changtunu kha a changtunu dinhmun kha enge lo hriatthiam pui hei lo feel kha a awl ang aw khatiang hei chhung leh chhungte inkara inrem lohna kha khan a mood ah khan mi kha a chen tir hma a a hmuhnawm khawp mai a manhla khawp mai ken pawh le. Kan chapin ka hria a dik em? Engtin nge hria? Ka mit atangin nge ka en lai min lo hmu? Sawi duh lo. Aw RP nen kan tap dun. Chuan i mawi em em bawk si a tiraw? Aw hei biak ni a tlaisun hei hi Aries Boutique. E i mawi lutuk. Chuan Kan thlir zawh tak kha min han comment chak teh. A ka beisei aina tha ka tia maw hemi Fanai pictures hi ka lo hre em em lo a a hmain chuan ka beiseina kha a sang lutuk lo a tirah chuan chuan Kimkima kha a chang thiam kan ti tawp a chuan a story pawh tha ka ti a tawpah hlim takin kan awm kan tap zo chiah a kan hlim leh thei chu chu ka Rilru kha a ha a ti rawh a ti rah pawh khan. Rilru kha a ha lutuk a, a thi mai dawn nge tih te kha ka ngaihtuah a maw? A pa kha a van sual em em te ka ti a, hei lehlam pang phei chu hei ka lo inhru char char chutiang vel chu ni. Hmuhnawm i ti ve mi tap ve tho. Hmuhnawm ti lutuk. Aw chuan nang pawhin nalh. Ka lo ve, ka lo ve a. Aw a leh pawh le. Vawiinah kan lo hmu thei che hi i lo kal thei hi kan lawm lutuk a chuan movie kha kan thlir ho zo chiah a zu zuar fanu tih a ni a i beisei ang ten an chang chhuak em enge i hmuh dan? Aw ka rin ai deuhin a hmuhnawm ka tia tin ka thiante pahnih bikin changtunu leh changtupa khatianga hei nge kan zai pui te an han chang kha kan hmuh khan hei hmasawnna tunah pawh hianin eng nge ka hmu hnem em em a a keimah chuan a hmuhnawm ka ti tawp a ni mai umm keipawh ka lawm e. Kan thlir ho zo ta a eng nge i hmuh dan te i thlir dan te beisei te phai em? A hmasa berin hei Wardi te maw Fanai Pictures ho in a min sawm ve hi hmasa in lawmthu ka sawi duh a artist kan lo nei tha hle mai vawiin zanah hianin a hmuhnawm a tin a concept a tha ka ti a kan society dinhmun pawh a pho chhuak hle in ka hria a kha kan thlir tak ang khanin mi dinhmun maw zu zuar fate dinhmun te hei mi mi tha tak tak an awm a ni zu zuar kan tih te hianin mi hi kan lo thinhrik mai thin a khangah khanin enge hmangaihna maw hmangaihna atang hianin engkim hi a fel vek thei a ni tih kha zaninah khanin kan hmu chhuak a huaisenna te a film concept a tha ka ti a tin a changtute a bikin kan artist te kha an ti tha em em a Kimkima te zai lamah artist tha tak an nih rualin acting pawh an lo duai lo a ni Jenny te nen tih kha kan sawi duh a ah hlawhtlin zel theihna turin an tih leh zelna turah pawh duhsakna ka hlan bawk a ni hei vawi vawi hnih min sawmna ania. A hmasa ka kalsak thei lo a amaherawh chu RD Puarde khan min rawn sawm min rawn sawm a ka kal ta hi ka inchhir lo hle ka fanu nen zanin ah hian kan rawn tel a kan lawm hle mai a hlawhtling. Zan dangah pawh kan lo beisei zel dawn che nia. Aw le direct mai thank you ka lawm em. Zu zuar fanu kan thlir ho zo ta a enge i rilru a lo awm tin i beisei ang te ni. Kan thiante nen kan lo inhnial lawk a assumption kha kan lo nei ni kei chuan tragic end kha ka lo beisei a nih chu. I eng nge ni rilru nat nat deuhin a tawp ang tih kha ka lo ring a, a chhan chu zu zuar fanu maw zu zuar fapa maw society ina kan pawm dan hi i a hahthlak a, mi nula fel tak tlangval fel tak kohhranah pawh inhmang nungchang tha tak pawh ni se a zu zuar fanu nih chuan zu zuar fapa nih chuan mo atan makpa atan kan tia kan iai thin ni kha kha an rawn phawk chhuak a. A hlu ka ti a, chu chu a tawpah a changtuten a mipa lamin an han pawm ta kha i mi tam takah zirtirna tha tak lesson tha tak a pe dawnin ka hria. Umm awle. Ka bulah hian Mizo film industry ah chuan mi pawimawh em em te an ni a, tin thawhlawk em em te an ni bawk a, anmahni hian introduction nei se tin an kut chhuak tawh te pawh kha min han hrilh se tin chumi zawhah chuan kan thlir ho zawh tak chiah kha ih comment turin kan beisei dawn a ni. Aw keimah hi aw siama pictures te hian min hre deuh tlangpui a chuanin he movie ah hi Introduction han nei sak mai aw aw chuanin hei Michael Michael Roy te ania chuanin keimahni keimah thingtlang nula movie a kan producer leh kan line producer ania chuan a bula mi hi JS Harmawia ania kan Carol aw Carolai-a leh thingtlang nula kan director ania amah thingtlang nula eh sorry sorry elo aw elo. Caroline Caroline movie a script ziak tu hi tuna script ziak tu Muantea Khiang te hi ni ta chumi te chu ni. Chuanin ah Zanina movie chungchang. Aw hei Sir Muantea kan ti mai thin a ziak tu pa hi maw. Ka lo beisei a Sangkhawpa mar chu hei beisei ang chiin a ti chhuak a hei love story ah chuan bei nalh thei tawp a ni chu tawngkam te hei mi tlangpuiin an hriat miah lo tawngkam kau chhe te chuanin hei mihring inngaihzawnna hei keini pawh kan hre vak lo ta a ni khatiang ang khanin a bei thlep mawi thei lutuk a chuanin a tawpah hei Mizo te chu hnuk ul lampang an ngaina khatiang ang khanin hei a point kha a lo thlang thiam a ni chu maw tiang hian hei fak lo theih lo tin Chamtea leh Dino-a videographer ah hian ka thawhpui te an nia. Ka videographer pui te nia a hmuh nuam em em hei a lang hrim hrim a kha maw a drone scene te leh a shot hrim hrim a cinematic nal ka tia um en a man hla ka ti. Chuan duhkhawp lo na emaw te awm em? A duhkhawp lo na hi chu sawi tur chu awm ve tho a amaherawh chu sawi tur em em ka nei lo keimah chuan tunah rih chuanin. A movie bikah kha chuan an production kha a nalh ka tia colour colour tone kha ih eng nge a cinematic ka tia hei blue light khan hmang nasa chu chu Ih movie ah chuan hei eng nge drama ah chuan khatiang kha kei chuan nalh ka ti. Ih overall chuan hei duh aiin ih a monitor kha that vang nge tlemin night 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 time ah khan duh khawp lo lai deuh kha chu awm mahse kha chu pawi lo a kan ni vek a mizo mizo ah chuan ih mahse a overall chuan a story pawh a tha a sermon te chu ih hei kan thawhpui angel box te nen pawn an in hre lutuk ta kha kha min hrilh thin a angel hian ah romance ah chuan a tha tih a ni pawn. Chuan he lamah hian a technical lam kha nangmahni atang kha chuan kan beisei na kha a sang a, eng nge i hmuh dan te, i thlir dan te, duhthusam te, duhthusam lohna te pawh a awm mai thei a chulai chu. Nia, kha ka thiante khan an sawi teuh tawh a, ih an sawi loh lai nia ka hriat deuh ka lo point out mai mai ang a, ih pakhatah chuan a story bikah ih zirtir nei tha a nia, Mizo chuan kan lawm a, kha khan rawn play thiam ka tia, zu that lohna te, keini chu Christian society kan nia. Chuvang chuan ih zu hi kan do kan do reng ta sorkar pawn a do a, a that lohna an rawn tih chhuah dan te kha kha tha ka tia chuanin eng nge a changtute bikah chuan a mal malin sawi lo mai la kim kim a bik ih ka rin aiin a thiam ti mai la amah hi zah aw bakah zah zum hmel deuh hi nia ih ka rin aiin a lo ti thei phian a chuan duhkhawp lohna tihah chuan. I keima ngaihdanah chuan ka duh ain a tawi chu zawk chu aw chu chu tlem in sei deuh se ka lo ti a chhan chu kha ai khan kim chang leh se ka tia mahse enge a pawimawh lai te te rawn an rawn point out tan ni chuan kha ai khan chip chiar deuh se tih kha duh chu ka lo sam ve mai mai ni chu. Awle kan lawm lutuk aw tin zaninah milo thirpui a milo telpui thei hi kan lawm tak zet e. Ka bulah hian tlangval Pate leh tlangval Francis-a te An ding a, ahh zu zuar fanu kha kan thlir ho zo chiah a, zan dangah te pawh ahh film premiere na hian kan lo hmu tawh thin cheu a, in lo tawih awm tha thin a, kan lawm khawp mai a, chuan ahh tlangval pate kan zawn hmasa ang a, overall khan i duhthusam in an rawn chang chhuak in i hria em? Aw, an an chang chhuak a, tin ah a changtute zawng zawng khan an role kha an hneh lutuk chu chu ka hmuh dan a nia, tin thil pakhat khan sawi belh lawk ang a, ah ih. Serchhip-ah Inter District Women Football Tournament kan nei mek a, ka duty a. Tuna min rawn sawm avang hian vawiin tlai dar li khan Serchhip ka rawn chhuahsan a, chuan naktuk zing dar nga ah Serchhip ka pan leh ang. E, kan lawm tak zet aw. Rem rawn hmang tur hrim hrim hian ka rawn kal. E, i ngaihlu a, kan lawm tak zet. Chuan Francis-ah chuan technical lam kha kan beisei dawn a, chu chu inthlahrung lovin han sawi la. Nia, technical a sawi dawn hianin A then chuanin i hmel kan hmuh rual hian technical i ni nghal hrim hrim te hi min tih hi an awm ve tawh ta a ni. Chulai chuanin nia ah sawi tur tam deuh te pawh ka nei ve a, chuanin movie ka en a, amaherawh chu thil zawng zawng hi tun dinhmuna sawi vek hi a tul ber lohna chen te a awm ta a ni. Amaherawh chu a technical lei ah chuan Mizo te hi hma kan lo sawn hle mai tih hi ka ka hmu a ni. Zainah te pawh ah shot hrim hrim kha camera shot hi kan en chuan Block shot kan ti te, statistok statistic shot kan ti te, chuan POV mode te awm ta a ni, hrang hrang awm ta a ni. Zain kan movie enah chuan POV mode te kan hmu ta lem lo a, statistical shot te kan hmu ta a ni. Chu chu a rules ah chuan a hman hun a ni ber em aw tih loh theih loh lo hmang loh zawk se aw tih thleng pawn ka nei ve a ni Zainah chuan ih amaherawh chu. Camera kan thiam a, camera work kan thiam a, ahh kawng leh lamah chuanin movie hmuhnawm kan sawi hianin camera works a ni tlangpui ta a ni. A story chu ni se a camera works a hmuhnawm lo chuan ih movie hi a chawi thei lo a ni. Zain kan movie enah chuan Technical lo lama ka sawi duh zawk chu actor ten tha ka ti lutuk a, an thiam ka ti a, chu chu camera work in a chawi zo lo ka ti. Keimah chuan a chhan chu shot perfect lutuk a awm ta a ni. Mahse le ah a hmuhnawm loh phah na nei miah lo a, tia han en mai chuan a tha lutuk a, hmuhnawm lutuk a, tlem chuan chulai chu ka lo ip ve deuh a. An thiam leh lutuk zawk kha ka lo buai zawk a nih chu chutiang em chutiang vel chu ni amaherawh chu technically in fel pakhat mah an nei lo an thiam leh lutuk zawk kha ih aw heti lo deuh hian han ti ve se aw tih te chu rilru chuan a lo nei ve deuh a ni a overall ah chuan a tha ka tia tin actor an tha a tin a main role la tute Kimkima leh Jenny Ka rin ai takin ih debut an nih lai angin an thiam ropui mai a, tin a mood ah min hruai lut ta, chu chuanin film ah chuan a pawimawh ber chu story pawimawh hmasa ber a dawttu chu thil dang a ni ta a ni. Fanai picture te ka congratulate khawp mai a lawmawm ka ti a, a technically ah chuanin duhkhawp lohna te chu lo nei ve mai la ih. Ka duh khawp lohna te ai mahin an film story leh a kalphungin a rawn wrap up tha ka tia, ka lawm khawp mai. Mizo te kan lo thiam hle mai, an lo thiam hle mai ka ti, ka lawm khawp mai keimah chinah chuan. Keini pawh kan lawm e aw. Ka bulah hian Pu Pipi a a ding a, Zuzuar fanu kan en zo chiah a, enge i hmuh dan te, i thlir dan, i beisei ang ten an chan chhuak em i hria em? Aw hei kei hi vawiinah Ka movie premiere en hi vawi lina a nia. Oh, this is the fourth movie I'm watching from of Mizo movie. It's amazing. Today what I experienced is really amazing. The cinematography as well as the storyline was really amazing. I think now we are as good as going to Bollywood. You know, it's that way. So that's what I think. Yeah.